Shavua Tov kan zavaiin. Shavua Tov Pu Chiri. Shalom shalom. In van ngai awm thei ve aw. Ngai awm. Pu Ishak ha fela. Hetianga Zoom a te siur te nei zeuh zeuh hi a tha a tia. Chuan amah a zara vawiinah hian Zoom meeting kan nei thei a. Siur chiah ni lo in hei kan inthuai dan chungchang te hi tlemah ka sawi duh a chuan nangmahni pawn hriat thiam lo te hriat fiah lo te a awm chuan question zawh duh te awm chuan question kan ti ang emaw kan inzawt ang a. A hmasa berah chuan kan inthuai dan hi tam takin kan hria a kan hre lo a. Chu bakah Manasseh te hi chu nge tih hi chu Manasseh chi thla Juda hnambo sawmte zingah pakhat kan ni ta a. Kha lampang kha keimahni hian keimahni ngaihtuahna leh keimahni thil dan leh keimahni hriat dan kha ni lovin vawiinah ka rawn sawi tum hi. Israel government leh Chief Rabbanut tin engtin nge min en? Chuan Halakha in engtin nge min en? Min pawm, kan dinhmun, kan status kha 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 pawimawh ka ti em em a, awareness kan nei. Ram thianghlim a awm te pawh tam tak hian hetiang te hi a lia te kan ti a, amaherawh chu kan buaipui loh avang hian i chip chial takin kan hre ve lo a, tam takin kan hre ve lo a. Chuvang chuan pawimawh ka tia kal ni thakhat liam tawh khan Manipur ho i news ah khan survey bulletin ah khan phek li phek nga zet ka ziak a hei chungchang hi chhunzawm tur ka ti kan ti a ka la man lo deuh a kan la chhunzawm thei lo a. A hmasa berah chuan Manasseh te hi tute nge tih chuan Keimahni thil danah chuan Manasseh kan ni a, kan pu Josefa fapa pahnihte zinga pakhat kan ni a, Israel chi hlate kan ni ti a ni. Amaherawhchu ka focus leh ka sawi duh em em chu keimahni inhmelhriat dan leh keimahni inpawm dan ai khan Israeli government leh Chief Rabbanut leh Halakha in min pawm dan vawiin kan dinhmun, kan status hi ka sawi duh a ni. A hmasa berah chuan India kan awm a, India khan kan hriatthiam theihna turin entir nan hnam tam tak kan awm a, India ram chhungah khan. Khawvel pumpuiah chuan tam ber kan ni tawh a, China aiin population kha kan tam zawk tawh a. Khati zingah khan vai kan ti a, keimahni hian keimahni lo North East mi lo zawng zawng kha vai te vai kan ti ta a. Mahse vai te zingah khan tawng tam tak keimahni Mizo tawng, Thado tawng tih te, Paite tawng tih te ang hi Tawng sang ni chuang a awm an ti a ni, a then chuan. Kha khan eng nge entir tih chuan vai te zingah khan tam tak an awm a, India ram pumpui kha state tam tak a awm a, ka hriat sual lo chuan vawiinah hian state hi 18 a ni a, UT, Union Territory, hi pariat a ni a, vaiin 36 a awm a ni. Kha state te UT te inthen dal dan kha A hnam a zir hian a hnamah hian a inthen dar ta a. Entir nan Maharashtra hi state lian deuh zau lutuk hi a ni a. A tam zawk te kha majority kha Marathi tawng an hmang a, Marathi ho an nia. Khang ho tan khan Marathi tan chuan Maharashtra kha state a ni ta a ni. Chutiang bawk chuan West Bengal kan tih hi Bengali ho majority nihna a ni a. West Bengal State tih a ni ta a ni. Khatiang bawk khan Bihar kha Bihari ho tamna ni avang khan Bihar tih a ni ta. Chutiang bawk chuan Tamil Nadu kan ti leh ta a, Tamil te ram a ni ta a ni. Chuan Nagaland a awm leh ta a, Nagaland kha Naga ho ta, Mizoram keimahni Mizo te ta, Meghalaya kha Khasi leh Jaintia leh Garo te ta khatiang khan a awm ta a ni. Inthen dar dan kha. Khang ho kha zingah khan. India government khan a recognize status min pe vek ta a. Keimahni hi hnam zingah hnam niam tiin Scheduled Tribe, Tribe kan nih avang khan Scheduled Tribe min ti ta a ni, ST kan ti ta a. Chu zoah chuan SC, Scheduled Caste tih te a awm leh ta a. Chuan OBC, Scheduled Tribe a awm lo, SC a awm lo, Backward em em, Other Backward Classes kan ti, OBC tih kha a awm leh ta a ni. Chuan vai ho zingah pawh khan General, hei hmanlaiah an kalpui em em, tunlaiah chuan a la awm a, mahse i lang vak lo hian chak deuh hian a la awm a, untouchables kan tih te kha caste system kan tih kha upper class, lower class, middle class an awm a, chuan untouchables kan tih te an lo awm leh a, an pianphungah khan untouchable an nih chuan a thang a thang a untouchable an ni ta a ni. Chu chu ka sawi duh tak chu India Constitution ah khan hnam awm zawng zawng kha a group a group in ah hian recognize min ti a ni, status kan nei vek a ni. Chutiang chuan kha status kha kan right pawh a nia, kha kan right status nei lo ho kha chu Indian citizen, India citizen, Indian citizen an ni ve lo a. Chuan Indian citizen zawng zawng kha chuan right an nei vek a, status an nei vek a ni. General zingah khan upper class, middle class, lower class tih te a awm a, untouchables te an awm leh a. Khatiang bawk khan ST te zingah pawh khan hei Mina te changkang em em vai ni si, khatiang te kha ST an awm ta a. Keimahni Mizo te kan ni leh a, chuan Khasi te kan an ni leh a, chuan Naga te leh a dang dang kha Hnam hniam te kha ST Schedule Tribe in kan awm a ni. Khang ho khan eng nge entir tih chuan kan right India government a hnam ST recognize Indian citizen nihna ngawih ngawih kha kha classified tha taka thel i awmin dinhmun neiin status kan nei a, right pawh kan nei a ni. Kha kan right te kha tam tak sawi tur a awm a, entir nan exam UPSC, Union Public Service Commission tih te, IAS exam te, a nih loh leh engineering exam te, forest service te leh chuan mla, MP election ah pawh khan ST quota status hnam hniam kan nih avang khan India pumpui hian North East chauh ni lovin ST chauh din thei MP nih theihna candidate theih tih te kha a awm ta a ni. Khang khan eng nge entir tih chuan right kan nei a, status kan nei a, duties pawh kan nei tihna a ni. Chutiang chuan Manasseh te kha entir nan ram puanah hian keimahni inrin dan leh kan pawm danah chuan rilru pumpui ah hian kan pawm ve a, hnambo sawmte zingah pakhat kan ni. Chuan kan rin dan chuan kan mithiam ten min hrilh dan chuan Manasseh te hi Israel ram puan, Israel ram kan suahsan hi kum sang ni leh zasarih te a chuang tawh ti a ni. Chu awmzia chu First Temple ma a te pawh khan suak tawh pawh kan awm a, First Temple zo a suak tawh te a, Second Temple phei phei ah chuan kan awm tawh lo tihna a ni. Chu awmzia chu Ram puana exile ah kan awm a, exile leh diaspora ah kan awm a, kha kha hnam bo zingah pawh hian hnam bo lehzual hi kan ni leh ta a ni. Kha kha tute nge ram thianghlimah lo pem lut thei tur tih khan status mumal kan nei a tul a ni. Chuvang chuan status mumal kan nei lo chuan Israel government leh Rabbanut, Chief Rabbinate, khan leh Halakha khan keimahni hi engtin nge min en tih chuan ram puana kan awmna a rei em em tawh avang hian Juda nihna boralna a ni lo leh assimilation kan tih kha, hitbolelut kan tih kha ram puana awm chauh ni lovin Hnam dangte nen innei pawl tawh a, kan nihna bo tawh tih kha ni leh ta a ni. Exile kan tih hian tuna entir nan Europe rama Juda te chu exile an awm a, hnam bo an ni miah lo, an bo lo. America a kan unau te chu Juda te chu hnam bo an ni lo a, exile ah an awm, ram pawn ah diaspora an awm. Chung mai mai pawh chuan kan inthauna kha a hriat theiin ka ring a. Keimahni te hi chu Manasseh te hi chu kum sang ni hma lamah khan exile in kan awm tawh a, hnam bo pawh kan ni tawh a ni, kan bo a ni. Bo tak takin kan bo a, chu kan bo tawh chuan Israel government leh Chief Rabbinate khan hnam bo ho chu tiin min recognize a em? Min recognize tawh chuan Juda halakha takin Torah takah hian Juda puitling kan la ni em? Ti a ni. Chuvang chuan dan tam tak a awm a halakha. Entir nan Juda puitling Juda nu nen khan Juda lo Zentel pakhat in nei ta se, a fate a tute zawng zawng kha Juda a ni reng a ni. Khang ho kha America pawh a tam a, khawvel hmun dang Europe rama te pawh a tam em em a ni. A then chu Juda a nu pawh a pa pawh Juda chhunga innei nihna ti bo lo kha kan awm ta a. Amaherawh chu khatiang khan Juda nu khan Juda lo Zentel pakhat a nei chuan pasal a, a pasal kha Giur, convert, a tih lo chuan Juda a ni thei lo a, amaherawh chu a fate kha chu Juda an ni. Amaherawh chu Juda pa khan Juda pa khan Zentel hmeichhia nei ta se, a fate leh a chi hlate zawng zawng kha Zentel an ni ta a ni. A san chu nu atanga kal, nu atanga Juda nihna kalphung kha Halakha kha kal a nia vang khan. Chuvang chuan keimahni kha kum tam tak kum sang ni chuang diaspora kan awm a, exile kan awm a, kan bo a ni. Kan bo a, tu tu te nen nge kan innei pawh i chiangkuang taka fai thrap a Manasseh amah hi Juda a nia a nu pawh a nia a pa pawh Juda a ni tih kha a proof kan nei em kan nei lo a chuvang chuan tun thlengah hian Israel government a nia Chief Rabbinate hian Juda an ni, min ti lo ni. Manasseh kan ni mai thei. Keimahni rin dan chuan za a za hi kan inring a, Manasseh kan ni, kan inti ta a ni. Amaherawh chu keimahni in kan inti bakah khan authority nei ho khan min recognize a thul a ni. Juda a ni tih kha. Juda min ti tlat lo chuan Yehudi, Jews, min tih lo chuan kha authority nei te Chief Rabbinate hian authority an nei a, anmahniin Juda in ni, Jews in ni min tih loh chuan Juda halakha in kan ni thei lo a ni. Chuvang tak chuan vawiinah hian ka sawi duh tak chu Sangkhat zakua sawmriat pakhata khan Pu Gideon Ray leh Pu Simon Gin anmahni pahnih kha Manasseh kum sang ni hnungah ram thianghlim an thleng a ni. Sangkhat zakua 81 a khan kha kha hmasa ber. Chu loah chuan sangkhat zakua 89 a khan nula tlangval sawm chuang an thleng leh ta. A thleng ka tihna khel kha ka tawngka kha a lie a ni lo. Tourist visa kha Amishav kan pu Rav Avichail in bei tak takin a bei a, visa kha a hmuhsak ta a ni, tourist visa kha. Khati laiah khan visa han hmuh tur kha India, North East India atanga Israel visa, tourist visa mai mai pawh ni mahse a hau tak lutuk a ni. Amaherawhchu chu Lalpa Pathian zarah tourist visa an dawng a, an kal a, Jerusalem khawpuiah Yeshiva an zil a, Giur turin. Pu Simon Gina kha a Giur a, Sepai a kal a. Pu Gideon Rei kha a nupui, nupui fanau nei a nih avang khan nupui fanau tel lo khan Giur kha a thei lo a ni. A san chu thalai a ni lo a, single a ni lo a. Chuvang chuan gi u lo khan a lo haw leh ta a, an pahnih niin Pu Simon Gin pawh gi u tawh mah se, Manipur ah leh Mizoram ah kan unaute ngaihtuah vang khan khatiang khan Alia ti loin Alia kan tih hian sawifiah tur tam tak leh hriat tur hi tam tak a awm a. Chuvang chuan Alia kan tih hian kalsawp. Ram ram thianghlim pem pem kan ni ta a ni. Kan pem a, kan saw a ni chu. Israel ram pumpui hi khawi lai Mount Everest te a sang em em a ni. Kha kha physical zawnga sawi a ni lo a, thlarau thila sawi a nih avang khan Alia America atanga Israel rawn pem te pawh khan Alia so an so a ni. India Mount Everest atang pawh khan kal ta ilang Israel kha hniam zawk ni mahse physical takah chuan kan so a ni. Thlarau ah pawh, taksa ah pawh, tisa ah pawh kan so a ni. Chuvang chuan Alia kan tih hian tute nge Alia ti thei kan tih chuan ka sawi tawh. Juda in ni e, Jews in ni e tih te kha Juda dik tak te khan Alia an ti thei a ni pakhat ah. Chubakah anmahni lo, Juda pawh ni tawh lo, nimahse Alia ti theitu ho kha a pi emaw a pu emaw Juda lo ni tawh ho kha, lo ni ho kha a tute anmahni chi tha te khan Alia an ti leh thei ni. Engatinge khatiang khan Alia an tih thei tih chuan Israel government in independence tu 1948 kan dawng a, Israel government kha Alia ti theitu tur Juda te ram a nia hei hi khawvel pumpuia Juda zawng zawng ram a nia vang hian Alia an ti thei, an pem lut thei a ni an ti ta a, dan sap tawngah chuan law of return kan ti ta a ni. Law of return kan tih kha Khawk Asvut kan ti a Ivrit ah chuan khang ho kha Juda zawng zawng khawvel pumpuia nihna chiang thlap government in a pawm ta a ni. Khang ho kha engtik lai mah ram thianghlim Israel ramah hian an rawn pem thei a ni. America atang pawn, Europe, Asia, Africa atang pawn an rawn pem thei a ni. Juda dik tak ho kha permit, special permit a tul lo government atangin. Chief Rabbanutin, Chief Rabbinetin Juda a ni an tih ho kha Juda an ni mai a ni. Halakha takah, halakha taka dan takah. Chu bakah anmahni bakah khan Law of Return a Israel rama rawn pem theitute chu tute nge tih chuan Holocaust kan hre dawn a, keimahni hrangah chuan Japan ral kan ti ta a ni. Japan rala khan Hitler group Hitler leh a hriante khan Juda te kha million ruk min that a ni kha, kan boral a ni kha. Khati lai boral te zingah khan Juda ni tawh lo tam tak pawh an tel ve a ni. Chu chu an zawt a Hitler ho khan, Nazi ho khan Juda i ni em? Ka ni lo. I pa ni em? Ni lo. I nu ni em? Ni lo. I pi ni em? Ti chuan an that a ni. Ka pi pawh ni lo. I pa ni em? An ti a. Aw ti chuan third generation thleng kha, thlang thumna thleng kha a pi emaw a pi a pu emaw pakhat zawng zawk kha anmahni kha Juda ni tawh lo mahse a pi a pu avang khan an that tho tho a nih chu Holocaust lai ah khan. Khang ho kha a kar a tha tawp Israel ho khan thil tha keimahni vanga boral te Juda ni tawh lo mahse tiin independent an dawn khan law of return ah chuan Juda bakah a pi emaw a pu emaw Juda lo ni tawh ho pawh kha Vawiinah hian Juda lo ni tawh lo mahse, Zentail Kristian pawh ni thei, Zentail Muslim pawh ni thei, sakhuatna vawng miah lo pawh ni thei, khang ho pawh kha kan ram, ram thianghlim Israel ah hian an rawn pem thei tiin Law of Return ah khan tu pawh Juda leh tuna ka sawi ho kha an duh hun hunah hian ram thianghlim hi 1948 atang khan an rawn pem lut thei ang. Khang ho kha Giur a tul lo, convert a tul lo, Juda a identified an nia vang khan an status India a general kan sawi ang khan general status general group ah khan anmahni khan awm a ni. Chutiang bawk chuan hun rei tak kan unaute dan ngam bo an nih an ti a then chuan kan mithiamte chuan Ethiopia atanga kan Juda awmte saw anmahni pawh saw kum tam tak hi Israel rama pem duhin an awm a. Mahse, Chief Rabbinate in a pawm hma kha chu Israel government hian a tak tak an ni em, Juda tak tak an ni em tih kha i research study tha takin an ti a. An finfiah nungah khan tunge finfiahtu authority neitu tu tih chu recognize ti tur kha Chief Rabbi, Israel Chief Rabbi khan a finfiah a, evidence te, proof te an nei avang khan kum 300 hma ah kha chuan Juda dik tak an nia, evidence tam tak an hmu bawk a, chuvang chuan Rabbi Ovadia Yosef thangah khan Juda dik tak an nia a ti avang khan Israel government khan a pawm ta a, chuvang chuan Ethiopia atanga Africa atanga kan unaute Ethiopia te pawh kha Juda a sial tel status pek an nia avang khan Juda an ni ve tiin ram thianghlim kha government a hruai mup mup ta a ni. Vawiinah hian tam tak nuai khat leh a chanve vel an awm a ni an awm tawh a ni. India hian Juda hi Judaism hi group thum kan awm a ni Israeli te hi. Group khat hi Mumbai South India awm te khan ni ta a. South India awm te kha Mumbai area vela Mumbai bual vela awm ho kha Bnei Israel an inti a ni. Anmahni hi Juda India awmte zingah chuan a tam ber an ni. Independent Israel in an dawn nungah khan an pem sup sup a, vawiinah hian an sawi dan chuan 4000 5,000 inkar vel hi Israel an awm tawh a ni. Anmahni kha government in, Israel government in Chief Rabbinate in Juda tak tak an ni e an ti avang khan an duh hun hunah khan gi ur tur ni lovin an inthuai a, awlsam deuh khan ram thianghlim an thleng a. Amaherawh chu unau Ethiopian te ka sawi ang khan anmahni pawh khan India rama awm tawh kum tam tak awm tawh ania avang khan Israel government leh Chief Rabbinate khan hun tam tak hun rei tak kha chu kan pawm an pawm ve duh lo a, mahse tha taka research an tih a, study an tih khan Juda dik tak a ni tih avang khan Juda in an pawm ta a, law of return in an kal thei ta a ni. India rama Juda group a pahnihna chu Kochini Jews an ti a, Cochin, Kerala state a Cochin khawpui a awm a, kha Cochin ah khan Juda hnam hnam bo ni lo, hnam dik tak an awm a, chung ho chu i hmanlaiah sumkawl sumdawng te an nia, sumdawng te Iraq, Iran atanga te Middle East atanga lo kal tho an ni an ti a, khang ho kha 10,000 leh 10,000 leh 5,000 bual vel an nia, anmahni pawh kha vawiinah hian Israel ram an thleng vek tawh a, 2008 leh 2013 ah khan Cochin ah khan Beth Knesset pahnih an nei a, 2013 ah khan ka zuk kal a, i Cohen Beth Knesset pahnih a awm a, Cohen family Peter putar kha pahnih ve ve an awm a, mi nih an awm lo, a chhan chu ram thianghlim an pem vek tawh a, kum thum kum lima ah khan ka hriat sual a nih loh chuan kha Peter leh putar kha Cohen ho kha Khang kha an boral tawh an tia, chu chu anih chuan tunah hian Cochin Jews te kha, Cochin Juda te kha Kerala state atanga awm te kha pakhat mah an awm tawh lo a, ram thianghlim an thleng ta a ni. A pathumna ah chuan keimahni Manase te hi kan ni ta a, a bik takin North East India hian kan in theh darh a, chung ho chu i Mizo, Kuki, Chin tih te hi kan ni deuh tlangpui a, khang ho kha keimahni kha Kum tam tak ka sawi tawh ang khan ram pawnah kan awm bakah bo tak tak kan ni tawh avang khan Rava Vikhain theitawp a suah a, 1960, 70s velah khan theitawp a suah a, government in min pawm ve lo a ni. Chief Rabbinate in Juda a ni tih min pawm ve lo a ni. Chuvang chuan chuvang chuan kan inthuah hi a hau tak a, Law of Return dan ah khan Israel chi hlah te, Juda te ram thianghlimah haw lehna tha danah khan min pawm ve lo a. Chuvang chuan a bula ka sawi nine 1981 ah Pu Gideon Ray leh Pavana leh Pu Simon Gin an zu kal pawh khan a lian ti lo. A lia ti thei ho kha ka sawi tawh ang khan Juda puitling te leh hei Russian Ukraine atanga tam tak. A ti emaw a pu emaw lo ni ho kha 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 tam tak heti lai Israel ramah hian an pem thei a, chu chu Israel government dan an siam kha a ni a. Amaherawhchu keimahni tan khan kum sangni chuang boral tawh te Manasseh te tan hi chuan dan kan siam ang a, hetiang hi a ni ang tih kha manah khan engmah a la awm lo a ni. Chuvang tak chuan vawiin thleng hian sangkhat zakua 81 mi pahnih kal atanga vawiin thleng hian Alia hi Alia Law of Return dan ah khan tumah hi kan la kal lo a. A kal awm sun sun chu 2006 ah khan group pakhat a kal a, chu chu nakinah tlem kan sawi ang a, engtin nge engati nge anmahni kha khatiang khan an kal thei tih chuan chu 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 awmzia chu enge tih chuan vawiin thleng hian 2021 ah khan group a awm kha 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 inhria ang a, kha kha a last a nia group a inhruai. Kum 1981 ah Pa Gideon Ray leh Pu Simon Gin Israel ram thianghlim an then atang khan vawiin thlengah hian vawiin thleng hian 2006 group leh mimal pakhat pahnih kha ka rawn sawi leh anga khang ho bak kha tumah hi Alia Law of Return Government hruai kan la awm lo a ni. Engvang nge tih chuan a bula ka sawi Juda ah hian Jews ah hian Halakha leh Chief Rabbinate Government min pawm lo avang a ni. Engtik ah nge min pawm ang tih kha Messiah a lo kal ang a, chu pawh chu Giur min tihsak mai thei ka hre lo, ka hre lo. Ka sawi duh tak chu Juda inhruai hian kan la tumah kan la inhruai lo. Pem, Alia kan ti e, ka pem e tih hi chu kan pem a ni. Kan pem a, Lalpa Pathian zara vawiinah hian Sangruk Israel ram thianghlim hian kan awm tawh a ni. Kan pem a ni. Amaherawhchu chu kan pem, kan pem a, kan pem kha a process a awm a, kha a process kha kan hriat thiamna turin ka rawn sawi lang leh ang a, a bula ka sawi ang khan Pu Gideon Ray leh Pu Simon Gina kha pem an ni lo a, Israel ramah tourist visa in an rawn kal a, an zil a giur turin a liah ti loin ram thianghlim atang khan India an rawn haw leh a ni. 1989 khan a next group thalai ram lo hi kha in thei patawp suahin tourist visa dawngin mi sawm chuang nula tlangval an pem leh a ni tourist visa thoin chuan Yeshiva ah Nahalat Zvi ah an zil a enge an zil giur turin Juda ni turin an zil a an giur zo ah khan Juda an ni tawh avang khan Aliyah status, Oleh Hadas, pem thar status, Aliyah status an dawng a ni. Entir nan, 1989 June ah khan entir nan an pem ta a ni. Giur kha 1989 December ah ti ta se. Kha December ah an Giur a, Giur paper an dawng a, conversion certificate, chuan Aliyah an ti thei chauh a ni, Juda an nih avang khan. Khamah khan Aliyah status an dawng thei lo. Khatiang bawk khan a last ah kan inhruai kha, 2021 ah kan inhruai ho kha, khang ho pawh kha group in kan hruai a, Delhi airport atang khan Tel Aviv airport an rawn thleng a, Corona lai an nih avang khan status temporary status kha citizenship status kha pek an ni. Kha kha pek ma khan kha pek ma khan tourist visa tho an an rawn kalna visa kha pem thar visa ani lo. Visa hi tam tak awm a, diplomat te visa awm a, worker labor te working visa awm leh a, tourist visa awm a, alia visa te awm ta ni. Hriat thiamna turin America kan unau te Juda te Europe atanga kan unaute a ni lo leh Ethiopia atanga kan unaute, Ukraine atanga, Russia atanga rawn pem ho kha an rawn pem sualna ram atang khan pem thar status an pe a ni. Tel Aviv airport an rawn thleng chiah a, airport ah khan pem thar vawiin hian rawn thleng ni ta se vawiinah hian pem thar status an pe nghal a ni. A san chu anmahni kha Juda puitling an nia vang khan Giul tul lo an nia vang khan kha kha status an nia pem thar new immigrant in status khan pe ta ni an status kha Juda puitling sa an nia vang khan amaro chu keimahni kha India Tel Aviv Mumbai airport tang khan kha pem thar status kha pek kan ni thei lo san chu Giul tula thuai kan nia vang khan Chuvang chuan kan zavaiah hian sangruk te zingah hian 234 bakah khan kan zavai hian sangkhat zakua 81 pa Gideon Ray leh Pu Simon Gin hun atanga 2021 a inthuai inthuai zawng zawng kha kan zavai hian kan inthuai hunah hian Pem thar status kan la dawng lo. Kan gi ur a, Israel ram kan rawn thleng a, kan then nungah hian a then chuan kum khat chhungah gi ur kan ti ta a, Juda nihna kan chang ta a, a then chuan kum khat aia tam te vannei thal takin India rama interview titu ho kha heti lai kan then thlak hian thathum thali sung vekah hian gi ur min pe ta a. Kha thathum kan then nungah thathum nungah Giur paper conversion certificate kan don hnungah khan Juda puitling dik tak kan nih tawh atang khan Ole Khadas pem thar status kha pekin kan awm a ni. Kan unau dangte chu an duh hun hunah Europe ram, America rama te, Africa rama te Juda dik tak ho chu duh hun hun an rawn kal a, an rawn then khan a lian tia kha kha a hunah airport hian an pe nghal a ni. Status kha right te kha an nei nghal a ni. Permanent citizenship te an pe nghal a, khatiang khan. Amaherawhchu chu keimahni kha khatiang kha kan ni lo. Chu chuan eng nge entir tih chuan Halakha leh Israel government leh Chief Rabbinate khan Juda in min pawm lo. Manasseh chu min ti. Manasseh keimahni inrin tawk ang hian mahse Giur kan la pal tlang nge nge a ni. Hriat thiamna turin 2005 ah khan kan Pu Michael-a hian Chief Rabbi nen hian hrang rualin Rabbi Shlomo Amar nen khan hrang rualin Manasseh te hetianga tourist visa pawh dil hi hau tak lutuk Israel government min pe duh lo a ni. Rabbi Khail khan a dil thin a, min pe duh lo. Hau tak deuhin kum hnih a vawi khat te, kum tinah mi sawm te a ni lo le kum thum kum li hnungah mi sawm te sawm ni te tourist visa kha a dil chat chat a government in harsa tak khan min pe ta a, khatianga awm reng kan ni avang khan government Israel government khan nangmahni hi chu siam chawp te pawh in ni mah nang tih te engati nge Juda dang te Juda puitling nihna approve in neih ve lo nang Juda dang te angin tih te kha Question tam tak a awm a ni. Government level ah pawh Chief Rabbinate level ah pawh kha vang khan inthuai hau tak em em a nia vang khan kan Pu Michael ah khan theihtawp suahin Chief Rabbi nen tang rualin Mizoram ah 2002 ah khan kum sang ni leh pahnih ah khan Yeshiva din a ni a. Kha Yeshiva khan a tum kha a tum kha eng nge tih chuan Yeshiva khan zil tur Chief Rabbi in advice min tih ang chiah khan Mikve Manipur leh Mizoram pakhat ve ve kan lam a, Chief Rabbi in supervise a tia, hei Yeshiva khan inzil anga India rama kan tih ur chuan Law of Return ah Juda puitling kan nih tawh chuan America ram, Europe rama pawh gi ur tam tak an awm. Anmahni ang khan keimahni pawh Law of Return ah Government hruaina ah hruai thei ang tih kha beiseina lian tak kan nei avang khan Yeshiva kan din a, Manipur a Mizoram a Mikve kan kan lam a, Mikve kha eng tur nge tih chuan Giurna tur a ni kha. Kha kha Pu Jeremia te compound ah khan Mizoram ah kan lam ta a, Manipur ah khan pakhat kan lam ta a, kha kha Giurna tur Chief Rabbi in Dayanim te, Bet Din te an rawn tir chho ang a, Giur tur tih a ni. Khatiang bawk khan 2005 ah khan September ah khan Lalpa Pathian zala Chief Rabbi Rabbi khan Rabbinical Council Bet Din a rawn tir chho ta a, Mizoram ah khan mi 132 Lalpa Pathian zan an Giur ta a. Bet Din in Israel Chief Rabbinate in Bet Din in an Giur a nia vang khan Government in Juda puitlingin min pawm ta a ni. Kha vang khan 2006 ah khan Zeus Agency leh Survey Israel leh Government. Ṭangrualin Sangni leh Zani leh 34 kha 2006 ah khan midangte inhruai ang khan kan unaute Ethiopian te inhruai angin Europe aṭanga kan unaute America aṭanga kan unaute inhruai ang khan Law of Return angin kan inhruai a. Khang bak kha kha bak kha Manipur ah te Mizoram ah te khatiang khan giul zel tur kan ti laiah khan vanduai thlak takin kan topic chu ni lo na ah kan MP Pu Vanlalzawma khan India Government Home Minister leh Prime Minister bulah khan a complaint a written letter a theh lut avang khan kha avang khan Manipur thleng thei ta loin ti leh thei ta lo khan India Government in Juda ten engtik lai mah India ram chungah hian Giur rawn ti tawh suh u tiin kha vang khan Giur kha kan chhunzawm thei ta lo va. Kan inhruai thei tawh lo vang khan Chief Rabbi bulah khan kan Pu Michael leh Rabbi Rinbam khan a dilin tunah hian India Government in India ram chhungah Giur lem a ti tawh lo a, chuvang chuan Dayanim te Behdin te interview in kha interview a pass ho kha gi ut turin permit Chief Rabbi in a pe ang a, kha Chief Rabbi in gi ut tura permit a pek ho kha government ah permit la in Israel government ah kan inhruai a, vawiin thleng hian tam tak kan thleng ta a ni. Khang kha Lalpa thil zawng zawng hi Lalpa Pathian remruat a ni a, Pu Vanlalzawma MP khan lo complain lo ta se Manipur leh Mizoram a awm zawng zawng kha kan gi ur ang a, 2006 ah Law of Return anga inthuai ang khan kan inthuai zo vek tawh dawn a ni. A hau tak zawk mai thei, awlsam mai thei, mahse thil zawng zawng chu Lalpa Pathian remruat a ni a, Lalpa Pathianin lem a lo ti lo pawh a ni ang a, khatiang khan a awm ta a. Kha bah kha interview engati nge kan hmasawn khel kan ti ta a, kha kha interview kha kan tih loh chuan Kha interview kan ti hma ah inthuai a awm a, kan pem a. Amaherawh chu government, Israel government khan permit hi min pe duh lo. Min pek chhun chhun te pawh kha group te deuh te te hi hau tak deuh hian min pe a ni. Chu chu sawi thui leh ta ilang 2003 ah khan Abraham Poras kha Home Minister lo ni a. Heng ho hi Juda ni lo a tia Delhi ah pawh a rawn zin a, Juda an ni lo a, tun bak chu Israel ramah an rawn pem thei tawh lo ang tiin kawng kha min block sak ta a ni, min khar sak ta a. 2004 ah khan Home Minister kha inthlak leh ta a, Meir Shetrit a ni a, amah pawh khatiang bawk khan Manasseh te hi Juda an ni lo, an rawn pem thei tawh dawn lo tiin dan min siam sak leh ta a, 2004 ah khan. An inhruai duh chuan kum khata mi pasawm an inhruai thei ang an ti ta a ni. Kha vang tak khan vannei thlak takin Rabbi Shlomo Amar khan kawng min hawn sak a, 2005 ah mi zani leh 34 min giur sak a, 2006 ah Law of Return angin kan inhruai a, kha bah kha interview 2012 atang khan kan tan leh ta a, 2007 ah khan Manipur group kha interview Behdin te thleng thei lo avang khan khang ho interview tel tur giur tur ho kha mi zani leh 70 kha permit min pe ta a, government khan min pe a, ka sawi tawng khan i tourist visa nia government in permit min pe a, chief rabbi in recommend awang khan amaherawh chu kum khat dawn tep kha survey center ah Pardesana a private center ah Torah an zil a, thla sawm nungah khan an gi ur chauh a ni. Khatiang kha engati nge ka sawi zel tih chuan Manasseh te hi Halakha leh Chief Rabbinate leh Israel government chuan Juda-in min pawm lo a, amaherawh chu Manasseh chu min ti ve thung. Chief Rabbi hmasa Rabbi Shlomo Amar khan Juda chi hla chu an ni ngei dawn a ni, a ti a ni. Amaherawh chu thil hi tawngka ni lo chauh ni loin written-ah hian engmah Chief Rabbi atang pawn Israel government atang pawn a awm lo avang khan A bul a ka sawi India kan awm a, India government khan ST status min pe a ni. Heti laiah hian status kan la nei ve lo. A sawn chu min recognize lo avang khan. Chuvang chuan kha kha kan hriat thiam thei tawk turin ka sawi a, sawi tur a tam a, mahse khati lam ang kha kan hriat thiam ka ring a, ka sawi duh tak chu interview hi a ni. Interview hi interview lo hian ram thianghlimah hian min thuai ula, Ram thianghlimah hian min interview la, Giur chu kan ti tho ang kan ti a, kan pu Michael te nen hian kum tam tak kan bei a ni. Israel government ah pawh, Chief Rabbinate ah pawh. Mahse vawiin thleng hian kan lawhsam a ni. A san chu Chief Rabbi in authority a nei a, tunge Juda tur, tunge Giur tur, tunge Giur lo tur tih kha Chief Rabbi in permit min pek lo khan Israel government khan permit min pe thei lo a. Chuvang chuan kan inthuai dan kal dan phung Mediniut kan ti a. Kan kal dan phung hi Chief Rabbi in interview ti a, Chief Rabbi in interview a ti a, anmahni hi thla khat thla ni thla thum chungah an rawn then hian Giur thei nghal ang a tih ho kha Israel government a permit kan dil leh a, chuan Israel government permit min pe a ni. Israel government khan a lehling zawngin a ti thei, a ti lo. A ti duh chuan a ti thei mai thei a, mahse a ti ngai lo a. Israel government in mi sangkhat, mi zanga permit kan pe anga Chief Rabbi in gi u ti rawh u a ti ngai lo. Chuvang chuan a hmasa bera Chief Rabbi in Giur turin heng ho hi permit min pe teh u tiin Government ah kan submit a, Government ah khan permit kan dil leh a ni. Chuvang chuan interview kha India rama tunah hian kan ti a, kan ti ze engtik thleng nge kan ti zel ang tih kha a sawi thei lo. Chief Rabbi emaw Government chuan hetiang em em a hau tak a nih chuan an rawn thleng ang a, an hren nungah kan interview ang a, an giur ang a, min tih chuan anmahni dan siam permit min petu te an nia vang khan a thei ang. Amaherawhchu chu kha kha tunah hian a kaw lo a ni. Chuvang chuan interview kan tih hian tawngka ah interview kan tih hian thil dang na zawnna ah te, na thawhna ah te, exam ah te, school, college kalna tura interview ang khan kan ngaihtuah a, kha kha ni lo a, giurna tur khan Chief Rabbi in a rin tlak a nei te, Dayanim te Rabbi te kha a hman ruain a nei a, a hmang a, sakawhna ah an nunpui em? Juda tak tak an lo nih thei em? An lo nih hunah anmahni thlang chauh ni loin a tu a fate thlang thlengin sakhuatna hi an vawng dik dawn em? An vawng duh tak tak dawn em? Ni e, mihring an ni a, mihring kan ni a, famkim hi a hau tak. Fel hi a hau tak. Amaherawh chu a basic tal kha hma an sawn thei dawn tawh em? Foundation a nget tawh em? A bulpui tar kha an nget tawh em tih hi a ni a, chu bakah rinna tak tak an nei ve em? A san chu kan awmna ram pawna kan awmna hi Zentel te awmna ram a nia. Chu bakah a bik takin keimahni Manase te chu Kristian te, kan unau Kristian te zingah khawsa te kan nia, a kum a kum a kum a khatianga awm tawh kan nia vang khan nasa tak hian kan rinna lamah pawh hian a kan fel ve tawh em? Practical takin kan nunpui thei tawh dawn em tih hi an en ber chu a ni. Chuvang chuan rap ten interview an ti a, mi mal malah hian an ti a ni. Naupangte pawh kum nga, kum ruk, kum sarih te paw'n an hriat tur chu Baruk ata tal kha tui inna chaw ei leh in tal kha a tiang tal. Lalpa Pathian pakhat awm e, Sema Israel Hashem Elokeinu tal tih te kha an ziltir min ziltir ve a ni. Chuvang chuan vawilah hian Manasseh ka ni. Inti zawng zawng hi ka rin dan chuan, keimah rin dan chuan Baruk Atta ti hre lo hi kan awm tawh lo. Tui inna brakha hre lo hi kan awm tawh lo. Chaw eina brakha hre lo hi kan awm tawh lo. Sema Israel Hashem Elokeinu ti hre lo kan awm tawh lo. Ni khat a vawi thum tawngtai a ni. Sabbath ni a chaw sum lo tur a ni. Hna thawh lo tur a ni tih hi a hre lo tumah kan awm tawh lo. Amaherawhchu Rabbi ten interview an rawn tih hunah engatinge kan fail zel tih hi keima thil dan chuan kan nunpui ve lo a ni. A san chu ka sawi tawh ang chuan tui i in thin em? In e, tui brakha sawi ve teh. Sawi kan tum a, a tha lo kan awm tawh lo. Mahse, tui kan in apiang hian ni khatah hian tui hi a tlem ber a vawi nga chu kan in ang. Kha tui inna brakha kha kan lo bai hat tawh a, ka hre ve tawh a ni. Thla khat hmaah, kum khat hmaah, kum sawm hmaah khan Amaherawh chu nitinah hian ka tui in apianga Braha ka sawi ve loh chuan ka nunpui ve lo a, Rabbi te an sawi ve teh an ti hian kan sawi sual thin. Chaw i ei thin em? Ei e, ni khata vawi ni tal chu chaw kan ei alawm. Chaw ei apiang khan chaw ina Braha sawi ve ila. Chaw ei kham apiangin chaw ei kham Braha sawi ve ta ilang Rabbi ten sawi ve te tih chuan oh ka theihnghilh tih kha awm thei lo kan nunpui lo avangin kan theihnghilh hrin a ni. Chuvang chuan a thelo tumah kan awm tawh lo a, by heart system a kan tih chuan thla khat mah kum khat mah ka by heart kha nitinah kan ka man tawh ka man lo chuan kan theihnghilh leh thin a ni. Khatiang te kha Rabbi te hian brakha chaw chaw eina brakha sawi ve te tih chuan Baruch ata tih Second khat second ni minute khat te kan luh tir khan aw hre chu a hre ve a mahse a la nunpui lo a ni hei. Min ti nghal a ni. Kha kha hrik nge hrik lo hrik vang chu ni lo keimah thil dan chuan hriat ngei ngei ve tur kha ni. Sabbath in zawm em zawm e a ni leh Sabbath nia ti lo tur han sawi ve te pakhat pahnih pathum tal mah kan thawk lo a kan sawi thei lo a kan ngaihtuah ve ta a ni. Eng nge ni ta? Ka theihnghilh ta kan ti zel khan kan nunpui ve lo kha a ni thei ni chu min rinna kha chaw kan sum lo na kan thawk lo tih te kha khatiang te kha ho te te nunpui ve ta ilang kum khat kum ni that taka Judaism kan vawn chuan khatiang te ho te te kha Hei Pathian thu sang deuh deuh te min zawh hian kan hriat hian an lawm ve a, kan hriat lo pawn a pawi ve lo. Amaherawh chu hriat ngei ngei tur Juda chi tha te kan nih chuan kan pu te kan pi te ming te kan pu Abrahama, Ishak, Jakoba te Josefa fapa Manasseh chi tha kan nih chuan kan pu Josefa a hming tar kha hriat te A ni lo le, khawvel pumpui atan pawh a ni a, Juda pumpui atan chuan Zawlnei ropui ber kan pu Mose i hre ngai em? Hre ve e, han sawi ve teh, engati nge kan sawi lo? Tuipui sen Aigupta atanga min hruai chhuak tih tar kha kan sawi chuan a dang dang emaw kha sawi thei lo ngai lang min pawm ve a ni. Kan pu Abrahama chi hra kan nih chuan kan pu Abrahama chanchin tal ho te te pawh ni mahse Bible neitu te kan ni ta a, Bible neitu kan nih chuan Bible hming Torah hming panga tar kha Genesis, Exodus tih tar te kha sawi ve thei hrim hrim tur kha chu ni. Juda kan nih chuan kut tam tak kan nei a, Bible kut kan nei a, Chachamim te Rabbi te kut kan nei leh ta a, an sawi ve te min ti ta a ni. Pesak Shavuot Sukkot Pesak at enge kan ei enge kan ei thei lo Pesak ni engza nge ti te Purim kan mang ve a Hanukkah kan mang ve a ni engza nge ti te Khatiang te kha kan nunpui ve kha tul a ni. Chaw ngei ni te chaw in ngei ngai em? Ngei e. Chaw ngei ni i hriat te kha an sawi ve te ti te. Khatiang kha nia. A then chuan India mentality tha lo deuh hi kan la pai thei lo a. India ramah chuan rethei hi kan duh em em a ni. Aw, kei chu ka rethei lutuk a, lehkha pawh ka zil lo a, chuvang chuan ka ṭhe lo kan ti ta a ni. Engati nge Sabbath ni a chaw sum lo kha chaw kan sum ngai lo a ni lo le na kan thawk ngai lo tih kha kha pawh kha i hre em em a, engati nge i sawi duh lo tih chuan India mentality kei chu ka hre ve lo, lehkha ka thiam ve lo, min ngaithiam rawh u, min ṭanpui rawh u tih kha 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 kan rilruah hian a awm a ni. Kan pianpui ang deuh hian a awm a ni. Kha khan thil a ti se lutuk interview na te pawh. Chu bakah pitar putar deuh te pawh aw kei chu Raha han sawi ve te Mizo tawng kha translate tu awm a sawi mai tur a ni. Kei chu ka tal tawh a, ka tet lai atangin school ka kai ka kal ngai lo a, a te lehkha thiam an zawng lo. Manipur ah khan tun tumah khan. Thlanima ah khan family pathum hi an interview a. A nupui pawh doctor a nia, a pasal pawh doctor a nia, a fanu pawh doctor a nia. Family pakhat kha a pa hi doctor a nia, a nu hi officer a nia, a fate pahnih hi doctor an ni. Lehkha thiam an ni. Interview a tia Rabbi khan an pass deuh lo. Lehkha thiam an zawng lo. BA, MA, MPhil, doctor, engineer an zawng lo. Kan level chin tawkah kan inphut tawkah i nunpui em nunpui lo tih kha ni. Khawang khan interview hi pal tlang ngei ngei tur kan nia. Tuna pawh Lalpa Pathian zarah Chief Rabbi te ral awm avang hian Chief Rabbi kan nei lo a ni tunah hian. Election te an nei ang a, election zoah chuan Chief Rabbi kan nei ang a. Chief Rabbi a awm chungah khan India zin a Dayanim te khan interview tur an ti a ni. An delay a Lalpa Pathian lem a la ti lo a niang. Chief Rabbi tunah hian kan neih thlan ni chung vel hian election tur an ti a, Lalpa Pathian lar kan neih chuan kha Chief Rabbi thar khan interview in chu ti ngei ngei tur a tih chuan an rawn kal anga an rawn ti dawn a ni. Khati lai khan eng nge an zawh tur tunah ka sawi ho kha nunpui ang u, kan nunpui loh hian e baiha baihat chi hi kum khat ma i hriat tawh kha i man reng lo chuan kal khat ma ah thla khat ma ah i hriat tawh te kha kan thein leh thin a ni. Chuvang chuan serious tak hian la ilang lo tur a ni lo, engatinge kan lo thin, engatinge kan inmuan tawk lo thin. Chuvang chuan hei kan inthuai dan kha a pawimawh ka tia, tuna tak hi chuan kan inthuai dan kha a kawng kha interview ngei ngei tur kan ni, interview pal tlang ngei ngei tur kan ni. Hei tawk kan suah theuh ang a, Lalpa Pathian zarah ka sawi thui tawh a. Hun lem changah khatiang hian kan inkawm zel ang a. Zawh duh te in nei palh chuan tunah hian zawhna a dang han sawi zel tur chuan maw kan fel a, ka sawi tawh ang khan a thiam lo hi tumah kan awm tawh lo. Mahse interview khelah khan khatiang te khan ho te te ah kan tlakna sangha kha khan a tunah pawh rap chian man ekhem hian Chief Rabbi ka sawi tawh ang khan Israel ah hian September 2023 ah khan election awm tawh tur a nia. Chief Rabbi term hi kum sawm a nia, pahnih an nia. Kha kha ral awm avang khan postpone zel postpone zel a nia avang khan vawi thum vawi li an postpone tawh hnungah khan government dan khan a thei tawh lo a ni. Chuvang chuan tunah hian Chief Rabbi kan nei tawh lo a. Aiawhtu election an nei mah aiawhtu pahnih emergency turin Sephardi Chief Rabbi leh Ashkenazi Chief Rabbi, Rabbi Eliezer leh Rabbi Yehuda kha a awm a. Mahse anmahni aiawhtu tur Chief Rabbi kan nei mah chuan tunah Mizoramah interview ang India interview ang tih kha a sawi thei lo a, kha kha chance la in Lalpa Pathianin hun lemchang zawk min siam sak a, a tha zawkin a lo awm ang a, thil zawng zawng hi a tha zawkin kan ngai ang a maw? Kan ngai kan ngaih a tul a, kan lak a tul a, a tha zawk bawk a nia. Lo ti ta ilang, mana ka inbuatsaih laiah khan lo ti ta ilang, tam tak kha in fail phah thei a ni, in fail mai thei a ni. I interview leh kha nghak ta ilang kum li kum nga te kha hriat loh ah a lo lian zel ta ang kha avang khan thei tawp lo saw ula, inthuai dan kha chu a vui thei a ni. Engatinge kan unau tam tak te Government in a thuai mawp mawp a, keimahni tan hi chuan hau tak ve aw tih kha Lalpa Pathian khatiang khan min siam a ni. Chuvang chuan Government min thuai dawn a, a awm zawng zawng hi min thuai zo vek mai dawn tih kha pakhat pahnih chuan an sawi mai thei a. Thil awm thei a ni Lalpa Pathianin kawng a hawn chuan. Mahse khatiang kha chu tunah hi chuan a awm dawn miah lo. Kan mu tlang a, gi ul lo kha chuan khatiang khan a awm mup mup dawn lo. Thei tawp kan suah kan bei a, amaherawh chu thil zawng zawng ti theitu kha Lalpa Pathian awm a, amahin khatiang khan ni rawh se a tih chuan a ni mai dawn a nia. Mahse, ka sawi tawh ang khan sangkhat zakua sawmriat pakhat atanga kum sangni leh sawmni pakhat thenga kan inthuai kha kan en chuan tumah hi kan unau dangte thuai ang khan kan inthuai lo. Kha kha hriat a tha. In ngaiawm khawp mai. Rawn kal hruai thuai ula. Ka kalna piang hian engti nge in thuai awm tawh dawn? Min zawt thin a. Lalpa Pathianin kawng a hawn hunah, van kawng a hawn hunah ka ti a. Fiamthu deuh chu nia, a tak tak a ni. Kha bak a kei sawi thei ka nei lo. Hmanlai ai khan Government pawn, Chief Rabbinate pawn, hmanlai ai khan kum sawmma te kum 15 ma ai khan min hmelhriat min hmangaih, keimahni anga thuai duh ngawih ngawih. Mi tam tak min tanpui hi a awm tawh a. Khang ho pawh khan min tanpui min tanpui nasa a ni. Amaherawhchu chu engvang nge khatiang em em a kum sawmma te kum sawmpanga mah te khan kum sawmnima te khan min tanpui tur tu tur pawh hi a awm lo a ni inhruaina chungchangah hian. Kan hmu lo. Mahse a tam em em tawh a ni chu tunah hian. Mahse kha Min hmangaitute, min hruai duhtute tam tak awm si, engati nge kan inhruai thei lo tih chuan sawi tur awm lo, Lalpa Pathianin lem a la ti lo a ni tih kha a ni. Chu bakah Israel rama awm sangruk awm te pawn fel lohna tam tak kan nei a, India rama la awm te pawn fel lohna tam tak kan nei a, Lalpa Pathian fel tur hian, fel zawh tur hian chance min pe a ni hi tih te pawh hi ka ngaihtuah mawh mawh thin a. Keimahni fel lo vang ten nangmahni pawh lo kal lo a delay a pawt sei a ni zawk mai thei. Kha kan tih tur vek a hi a awm a. Umm. Engkim i Pathian rem a ngai ila a dik a ni mai. Umm. Ni e. Zawh duh dang te nei em? Juda te chu vui lo tur. Beiseina hi beiseina in khat tur. Ṭah lo tur. Inti chak zel tur zawk a ni. A ṭhe lo tuna a bula ka sawi ang khan maw Bawngnute leh Bawngsa te ei khawm te hi a hre lo hi kan awm tawh lo ka sawi ang khan Braha te pawh. Amaherawhchu ka sawi dan tur chu i hetiang te hi fiahna a nia. Inti chak zel hi a pawimawh a, ei thei lo, ei thei. Khatiang khan han sawi ta ilang ram pawnah in awm avang khan strict takah khan zawm vek tur a ni tih chuan a zawm zo lo pawh kan awm mai thei a, a zawm zo pawh a tam zawk kan niang. Amah erawh chu keimah kal danah chuan, keimah thil danah chuan, keimah keimah thil dana a tha ber ang ka ka ti a ka hriat dan chu midangin a zawm lo an nih chuan ziltilna hi a a pawimawh a, kan inziltil zel ang a. Mahse mahni mimal hian hi chuan theihtawp a strict thei ang ber hian zawm ta ila ang chu chu a that ka ring. Tunah pawh mipui hi mipui level hi ram pawn a kan awm a, Sabbath ni a te pawh motor khalh leh khalh lo chungchang te, hnathawh leh thawh lo chungchang te pawh kha kha strict takah hian ram thianghlim anga vawng tum ta ilang strict lutuk kha tha lutuk kha a that lohna pawh a awm a, tha lo lutuk pawh a tha lo a, tha lutuk pawh hi a chin tawk awm leh a ni. Kha vang khan ka sawi awmze tak chu khatiang te kha ngaihsak suh u, ngainep tur a ni, zawm tur a ni lo ka tihna ni miah lo a, tak taka halakha taka bawng nute leh bawng sa ei rual lo tur tih bakah halakha dang dang te pawh kha strict takah hian tih tum ta ilang kan zo lo ang. Mahse theitawp chu suah tur a ni. Mimal tinin, mimal tinin kha kha ka hmuh dan nei ka ka rawn kal thin a, inkhawmna Sabbath ni ah hian inkhua inkhawmna kha khawpui sung ni si Aizawl kha motor a rawn kal lo chuan a thei lo. Chu bakah motor man pawisa thla khata inchawi tur te pawh han ngaihtuah hian family khat, chhungkaw khat, pali panga Sabbath ah vawi khat tal inkhawm pawh kha a hau tak a ni. Amaherawhchu mi mal mal hian tunah interview te hi kan sawi ta a, mi mal malah theitawp suah a inah lo ti te pawh hi a inkhawm ngai si lo, mi zingah pawh mu ngai lo hi a pass a nih hi, a lia tih ni hi tih hi a awm thin a, mahse ti tak tak nunpui tak tak hi chuan thil chu a awm leh thin a ni. Chuvang chuan halakha hrik kha a pawimawh a, mahse ram puan a nih vang tak khan eng emaw chu inhriatthiamna a sawi a sawi a, zilai inziltir that zel hi a pawimawh. Action lak tum ta ilang, hei hi ti lo, hei hi ti lo khatiang khan ti ta ilang, kan englo vek mai ang, kan vui vek mai ang, a bam vek mai ang. Khatiang pawha side pakhatah chuan ngaihtuah a tul. Ni e, a dik takah chuan ram thianghlim kalna tur kha interview pass in ngei ngei na tur khan nunpui ula, in rawn then hunah chuan Lalpa Pathian zah thei tawp suahin a dik thei ang berin kan zawm ang chu. Kan fel phawt ang a, mimal theuh khan maw fel kan tum vek phawt ang a. Hei kan pu ten Mukche te Alakha te ngaihtuah ula, Second Temple thanga te Ezra te Nehemia te hun laiah pawh khan tuna Mukche tih te pawh hi engati nge lo suak a thang a zil khan a lo suak a ni. An zawh chin tawk tur khan theihtawp an suah a. Leniency, tlema flexible deuh. hun pawh a awm a, a mipuiin a man thei chin tawk pawh kha a awm a, kha kha chibur kan tih kha, chibur kha a pawimawh em em a, chibur kan tih hian chadik pawk a huam tel a, chadik vak lo deuh te pawh a huam tel a, misual em em te pawh hi a huam tel a, chadik, beinawni tih leh Rasaim tih kha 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 chibur kan tih tawh hi chuan mipui kha a ni tawh a, khang ho zawng zawng tana lailung deuh te pawh hi ngaihtuah kha a tul thin. Chuan a dik takah chuan hun lemchanga te Lalpa Pathian zarah hei Israel ram pawh ram ral hi a la reh thei lo a, a reh deuh tawh hunah chuan Mana Pu Meira ang te kan rawn tir so ang khan an rawn kal ang a, intuai tharna hi kan neih chuan kan fel a ni mai. Tunah hian tisa taka pawh inpawhna hi duh ang hian a awm thei lo a maw? Tunah Halavi Basari chungchang te pawh chu pawimawh lutuk a nia, Sabbath ser dan te Halakha khatiang te kha a hun a hun hi a awm a, kan rawn englo ang a, theitawp kan suang a, kan tang rual ang a. Chaw vawiin tan chuan kan duh tawk ang a, Pathian zarah kan dam ang a, kan awmna in rawn then hruai kha kan beisei thei tawp kan suah reng a ni. Keimahni chuan Chief Rabbi te pawh kha hei ral awm lo se a awm dawn a, an rawn thleng chho tawh ang chu, mahse tunah hetiang kha a awm zel ta a, Lalpa Pathianin rem a ti ang a, a rawn awn kan nei thuai ang a, Chief Rabbi tel lo chu interview tur te pawh kha Rabbi te rawn chho tur kha I tunah tak hi chuan a la thei lo a ni. Lo inbuatsaih ula, a tha zawk a ni mai keimahni tanin maw? Umm. Lo dam tak ang. Umm. Vawiin tan, vawiin tan chuan. Umm. Umm.